Thingtlang kholian lutuk lo mun moi le nal tak mai Lone Crow California munami hi arun langa chu khua a cheng mithen khat te chu dil na mun nuam taka hian picnicin hun hlim tak chun manga chutia hun hlim takan man lai chuan long pakhat hi tui chuan awaw kama hian arun len pheya makti taka lo thirin long chung anwa en chu an thil mu chuan abar khai chiang kher mai chu long chunga chuan ruang cheto tak mai tunge ni ti po hret to lo khopa ruang chhia hi alo oma thunei tu lampang police te po chu rang taka hriat tirwat ni in he thon thuwa achang tu pa ber John Hawkins support chu arun langa ani hi he khua a local police chief ania ama mai ba ka hian forensic officer koni te chu anron langa koni chuan police chief ne na chuan an rong chhar chu a che to veu thu le chu rong chuan ru pakhat ma anei to lo thu chu alo hrila alan danin chu mi thi ruang ru chu amalte teya uluk taka lak chu dap ang hi ani ber mai chu thil chu makin thil theilo thil thleng ngei ani sia chu ruang cheto tak chu autopsy nei turin an thon liam ta ni Jacob Redgrave run langin ani hian autopsy ti na chu akal pui do na ni Jacob apo chuan an mi thi ruanga ru pakhat ma a omlo chu makati in chutianga aru zong zong la chuk thei an omani chuan mi thiam top kho kan niang ati ve thlo tani chu ruanga chuan ran nung thi khoi ni om tak hi alo om boka chu ran nung thi chu dar thlang bom chunga hian da in Hawkins chuan koni hne na chuan da thatur le athi chan hriat theina ta na hil poimo takalani thei chu rengani koni chuan an mi thi pa chu tunge ni ti an hriat chho to thu chu John Hawkins chu alo hrila Dr. Cole Parsona scientist ro pui tak mai pakhat Lone Crow huna kumkhat liam ta vela ronpem lut kha alo niya a wallet tele a document then khat te chu kha arwangan charna lunga khan an muchua ka Cole Parsona hi university professor thina niya khopui nun kalsanin thingtlang ram hnoya nil kama chuan ain beng bel zui ta ni John chuan Cole Parsona thina investigation na chu tranin ram hnoya chena ina tang chuan bul chuan tran chawa hemi ma hian John chu a thian nut lo tur hian akala he thon thuwa achang tu nu pakhat Mac Fulbright chu ron langin Mackie hi police tenian thokau thinin wilderness guy ta alo tang thina Mackie hi John Hawkins a bel nu hlui thina niya John Hawkins a hian Lone Crow chu kalsana khopui lama in bet bel chu ril ruka ma se Mackie ve thung chuan Lone Crow muna la chen chun zom zel chu adu thunga hemi wang hian an pahni in kar boruak chu khi in anin then pha tarengut mai ani John chuan Mackie bula chuan Cole Parsona boral thu chu han khilin Mackie po chuan Cole Parsona chu alo hre chiang ve khop maya scientist ani thu te ram hnoya thil zir chianga a om thu te chu alo hre ve a ma seng thil chi nge a zir chian ti chu a hre chiang bik lovani Cole Parsona thina chungchang an zir chen na chuan Mackie chu ama pui tur chuan so ma Mackie po chuan a bial palhui alo ni ve bok nen asom na chu alo nial bik lova Mackie ba ka hian Jacob Redgrave chu John chuan asom tel boka ani pathum hian Cole Parsona boran na chungchang chu an zir chiang do na ni internet lama chuan Cole Parsona chanchin chu aphak ang tok chuan John chuan an zir chianga chuta chuan Cole Parsona fanu abo thu le voini thlenga mu alani lo dan chanchin te chu chiang tak hian alo in ziaka anma motor man ro chi rang ta chu motora chun da lutin ram hnoi pilril lampang chu an pan tlang ta ni Cole Parsona chen na kabin thleng tur chuan motor mai poni lovin longa kalte alangai don bokani heti lai hian koni chuan John churan phone in dar thlang bom chunga anda ran nung thi kha aron nun le to thu chu alo hrila koni chuan zir chen turin leplama alo vathon donim ni ti chuan John chu aron zota John chuan an lo ho hun lo ngak phot tur chuan alo hrila koni chuan John chu chun zom zelin Cole Parsona fanu abo chungchanga khan anu puilin dai chuan aturna in afanu bo chungchanga chuan a pasal Cole Parsona chu amo phurtu bernia a hriat thu chu ani chuan alo seimo maya tuna hian lindai chu mental hospital lama thlathum zet anda to thu ta chu aron hrila zanrei to taka hian John te pathum chuan Cole Parsona chen na lake house chuan thlenga
chu cabin chu hun rei tak chung lu to lo ang mai hian lo omin in hrang te po chu a ang zok thei hiala meki po chuan athil mu chu makati in a hrethiam lo zok hiala khat liam ta vela awatlo tum kha chuan ai in hi amoin atifai em kha ani sia thil dan chu a hrethiam lo tak zetani misulan lo ompal thei ti hre in jona chuan mekele jacopa chu ponlama lo omri tur chuan an tia film khur tak chuan in chunga chuan a lut kuala in chung bungrua te chu lo let rem rumin jona chuan omem an tia a re tlok ti mai lo chu chan na a lo vani alan dana tang mai chuan he in hi un rei tak chung lu lum lovin a to ni melani jona chuan room pakhat kong khar in kaltlat mai chu mu in ong lui tabik lo chuan pon lama a thian te na lama chuan a chuk le tari zoka jona chuan a thian te pani chu in chung lama chuan lu pui le in chu nel viau lo ma sela zana rei to bok nen an pathum chuan chulai hmuna chuan ri mai chuan ril ruka in chunga chuan eng thom emoni hi ron omin an beng te chu an han tun do hra a jona chuan sazu vel an niarin thu chu an soima sela ani natik taka chuan ani po chuan a ring bik chi lova eng thilmoni boruak thalo tak chu ai in mung me kani chuta in chunga light te chu an ron phe zuk maya chu thil chuan an ngai thalo na chu ati zual le maya basement lu thlak na kong khar hi mu in basement chung lampang chu an zuk endika chuta chuan current siam chu na khol generator lian zet mai hi alu oma chu khol chuan industry lian takpo a chom zawang ti tur khopa lian alo nia mak chu an titlang hleni engata na a man chi tu nge ti chu an hrethiam lova chuti rualin a hlo omin a chak leyang ti chu an hrethiam ani he khol le kol persona experiment nei na te khan inzom na thuk takan nei chu arin omani cabinet an han chek chu hruilian zet mai hi atik lama hian a chhoru maya eng khole muni tak chu etika hian a nge churin omani jona ama chia lu laya kongkhar in kaltlat kha ama chun lo in hongin jona chuan a thian te pani chu han awlutin a chunga chuan eng thil nge ti chuan an en kola banga chuan lemziak chi hrang hi alo nual maya engte ba ka hian pui thuna lampang thil tele scientific note te po chu alo in ziak kai hlum boka black magic le science chu he experiment a hian a chopol ni bek chuan a hriatani ran nung lian tak mai pakhat hi ron thlokin jacopa maya tak mai chuan aron se saka jacopa chuan na ti in a thin rim hle maya ponlama chuan a chuk zui ngal boka jona chuan koni khalo bia in hei in mak tak mai satu hi lozong chuak tur chuan atia rei point biak ma chuan etik lama electromagnetic tam tak mai oma wang chuan line chu ain kat ta dei maya jona le jacopa in kara hian boruak engemoni hi alo ve deuh towa jonan meki ngai zon ma hian jacopa le meki hi anlo ngai zong ve to thina chutianga loin ngai zong kwal to te anlo ni hrep to wang chuan boruak engemoni tak chu a lo thei lovani jacopa chuan an him tlan zok nan an pathuma ri tlan mai chu rota ma se meki chuan ama ari chu alo du ve thunga chumi zan chuan jacopa chu rannungin ase wang khange ni doni a chu anom thei der lo maya jona le meki ti po chu an mu hil thei chuang bik lova meki chuan jona bula chuan an riane ina chuan eng thilmoni thil dik zan lo omnia hriat thu chu a hrit ta nge a voi tam takram hnoya alo rek fo to thina etiang anga alo ngai lo thu chu a hril tel boka an ti chu in nei tialin anin ngai zon na kha an thar thole chu ani taber mai heti lai hian etikatang hian leiklon hi arun in thak thla a jacopa la chu rannungina se na wang khan ala boy chun zom zela ril rulama chuan boina engamani tak chu ani tan ni point a hriat bokani an omna pon lama chuan thom hi hre in manmo tak chuan en fe tur chuan pon lama chuan am chuaka mai chapakhat ral thom ne na loading reng hi an va muwa chunu chu tu dang ni lovin kol persona nupui lindai kha alonia lindai hian apasal chu alo zong ve me kaloni jona chuan thil dan te lo sui fe in police an ni thu te chu alo hril fi a apasal ruang chu vaw koma an chhar thu te chu alo hril fi mol maya lindai po chuan misulan ni lo ti hrethiamin asilai ken lai chu da hniamin thil dan chu an sui tlanga
John chuan Lindai hna chuan a pasal kabin chu engtin nge lo hriat ti chuan a zota Lindai chuan private agent hne na tanga a hriat thu le ani hmalama zong tura alo chua thu te chu alo hril ve boka meki chu in hnoi lama hian lut thla in generator kha zukti nun tuma heti lai hian a hnung lampanga hian me chenu pangthla hi lo dingin a kut chuan alo ban zuaw wa meki hnung lampanga wa hoi chuan chuata hian notelem hi mu in ala tangkai takin ti in chung lama chuan a keng chuak chowa heti lai hian John chuan Jacoba kha ariana chuan a omlowani ti hria in pon lama chuan zong tur chuan a kal chuak nga la in chung lampang an hoi chho chu etik lama chuan eng thelomani tak chu a thlengani ti chu a hrethiam nga la John te pathum chu in chung lama chuan manmo tak chuan tlan chawin Jacoba chu khol danglam tak chunga hian alo tanga manmo tak chuan la chuakin adin mun la chu a that lo mel em le ngal heti lai tho hian Lindai chuan a fanu o chu hre in arun aw ni mai hian hria a Jacoba hna chuan engtin nge khol kha lo nuna khol chunga khan alo omrengot dan ti chuan an zota an zo pa berla chuan angai na hrelovin ambo em maya engma a hriat lo thu chuan a chang taringot mai boxia an bang bo tlang ani Lindai kha kholma chuan lo dingin ngoi reng hian alo thli reng maya meki chu rong kal hna in engthil chi nge ni ti chuan Lindai chu alo zota Lindai chuan chu khol chu particle collider ani thu le magnetic field na satak pe chuak tura dona ni thu chu alo hrila Lindai chuan chu khol chu thil hlom takani thu le mi hring te tan phei chuan thi na ani thu chu alo hrila John chuan Lindai chu rum danglam taka han hroi lutin Lindai po chuan athil mu chu mak chu ti hle maya kumsom chung zet a pasal nen khan anin nei to thu le chutiang thil chu ati ani rin lo thu chu arun soya chuti ni si chuan tu thil ti chunge ni tang le dokan pakhata hian John chuan laptop lawin on sa le password chutlu ngai hi awa muwa Lindai hna chuan password an chut dik theinan ama chu puitur chuan alo tia heti lai hian pon lama hian call person ange mai chu anwa mule tatlat mai makanti in rang tak chuan pon lama chuan an tlan chuk tlanga Lindai lom le thinrim bok chuan call person chu nazet mai hian a hmaya chuan an ben saka in chung lama chuan lutin thil dan te chu an han sui tlang le ria John chuan call bula chuan khati chung zong khan khoya nge alo om ti te ama ruang ni ngei tura an ngai an mu thu te chu an hrila call person chu han nuin an zo na te po chu han chang ve buk ma se thudik tak chu zepin ambik takin experiment le a khol chung changat phei chu a soi thadu lovani heti lai hian police station lama ve thung chuan Koni Khan John chu biak po alo tum thina bur chunga anda rannung kha alo dam le mai po ni lovin pani laya chuan aloin siam pung towa he rannung le call person a call khan in zomna thuk takan na yang ti chu arin theya heti lai hian Jacoba taksa chu arun in thlak danglam tana akutin te chu ron tro belin a ha te chu aron tro bela mu thei chuan arun in thlak danglam me kani he thil thleng hi khol chunga omwang kha ani ti chu hai ruala ni lo John chuan zona chi rang chu han zot thin ma se kola chuan chhanna dik tak chu a pedu hau lo maya Lindai po chuan a bode chungchang chu alo zot ve boka chu zona po chu call person chuan hrithiam harsa tak hian a chang le tlat mai boka heti lai hian Jacoba chuan a hma poa alam mu ngai hau lo call person a thu chu a oi ta em maya Jacoba thluak chu a control sak ni ber chuan a langani Lindai chuan Jacoba chu a mut na ruma chuan a va muwa a taksa chu alo in thlak danglam chak em ani ti mu chuan makati in John ale mekite chu a hriat tir ve nga la an thian pa din mun chu a thalo ti hria in let wat chu an ril ru ka pon laman wa chu chuan an rong kal na chu alo bo de maya John chuan call person chu a ring hlel khop maya kola la chuan ama hriat tok lek chuan eng thilemoni hi alo soya chu thil chuan John chu ati thin rim zual hle maya in sum zo lovin kola chu kuta thla ka kut kol chu phorin kola kut chu a hlin sak boka Lindai chuan chumi bul hnaya kem dang chu vai en kola chulai hmuna chuan thil tangkai tele chu dan kong alo omarin thu te chu an hrila John ale mekipo chuan lorem ti in
an omna hnai vaya kem om chu an han zong kuala kem pakhat chu va hmu in man ruwa chi hrang hrang te pawh chu alo oma ma se chunga chuan mihring lo in siam dang lam to ruang chi hrang hrang te chu alo om nuai maya an thil hmu chuan a bara khai bawk aniang man hmok tak chuan chulai hmun atang chuan an tlan suna meki chu a thil hmu wang khan a luak bor bor maya John abula chuan a rai thu chu a hril buka kabin lama ve thung chuan lindai chuan hunkal to te chu lo ngei tu letin a pasal kol person a chuan thil tam tak thupa nei ni ti chu a hre thiama lindai chuan dairy pakhata a hminglem tinkerbell ti lo in ziak mang chuan laptop chu alo hong theia a pasal hian tinkerbell ti in lindai hi alo ko thina laptop a video chi hrang hrang atang chuan a pasal kol person a chuan mi hrang hrang laka experiment lo nein a khola chuan en chin na alo nei thina chu kamin chunga chuan mi an lut to ni chuan taksalamai mo rel ru lama maksat takin an ron chuak to thina ni a pasal kol person a ngei po chu a khola chuan in en chin na chu lo nein a thon thu in tran tira ruang an lo hmu kha kol person a ruang dik tak chu alo nia tuna kol person a an hmu me khi chu khola tanga ron piang mihring pa ngai mihring dik tak po ni to lovani kola hian an fanu ngei po chu he experiment ne na tan hian alo mangani ti chu laptop a video footage atang chuan a hriat theia heti lai hian pon lampang atang chuan kola chuan anu puilin dai chu kongkhar chu kalhnana John ale mekite ron let po chuan kol person a alo chuak ani ti chu an ron hre ngala meki chu pon lama lo duty tur chuan ti in John a chu silai nen chuan in lampang pan chuan arong kal pheya in chunga John a valu chuan Jacopa nasataka lo tal chiam chiam mai chu va hmu in ataksa tang chuan ama tho hi ron chuakin chu thil chuan John a chu aron bei nga la chutiana sataka anin bei boilai chuan meki chu ron lutin Jacopa taksa tanga ron chuak thil danglam tak chu arong kap luma John a chuan chung thil thleng mek te chu ti top tur chuan kha khol danglam tak kha an ti chhit angai ni ti chu a hre thiam nga la John a chuan meki chu pon lama lo vo tur chuan atia man ruwa hmu ang chu la khomin khol chu hal chiat chu tuma lindai po chu a pasalin akal khum na ruma tang chuan ron chuakin reipui hi arong keng chuaka a pasal chu tha ngei chu tuma chuti basement a azuklu thlak lai chuan ti atin a om tatlat mai a fanu chu khola tanga ron chuak lai hi hmu in a thin rim na le a pasal ti hlum tumna po chu da tha in chu khola chuan ama jok chu alut ta ni ponlama po chuan boina chu alo lian khop maya kol personan experiment alo nei to na mi chi hrang hrang piang dang lam le rap om tak tak te chu in lampang pan chuan an rong kal khoma meki po chuan a thei top chuan lo be le tin chung ho chu alo ka pa chung thil mak tak tak ho la chu an ron lakal tam tial zui John a po chuan khonwar tui te chu lo la zon belin hal na tur dei chu a mu khom towa etika chuan han lut chawin chu ta chuan kol person a chu alo oma heti lai hian lindai po chu a taksa chu ron in thlak dang lamin meki chuan lo thei lo chuan a kap hlum ta ni in chunga chuan nasataka in sual na chu a chuak zui nga la kola chuan John a kut jung tang pahnih ngot mai chu a se thlak saka chuti chung chuan a thei top chuan lo be letin kola luwa chuan thirtlon chuan alo hlap saka chu hun rei lo te chu rem changa chuan la in atik chu John a chuan a hal zui nga la mekin he na chuan lataka tlan tur chuan ati nga la atlan chuak ve tur chu kola chuan alo man be tlata wang chuan tlan chuak ve theilovin a in chok chuan an kang zui ta ni John a chuan anun na chu thil rap thlak zo a thlen zel lo na tan chuan a hla na meki po chu a ha in a chau hle ni ti chu a hret theia ama lo pan mek tu thil danglam tak po chu beile turin chakna nei to lovani he thil thlen atanga thlariat nuwa chuan meki chu alo rai pu treu towa koni chuan hokin sabung ruwa then khat te chu meki hne na chuan alo vallan me ka chuti koni kalliam hnu chuan meki chuan John a bung ruwa koni in aron da te chu a hal rala chuta meki taksa dik tak chu thingkung hnuaya hian alo langa chumi om zia chu meki po chu mihring dik takani to lo ti na ni chumi mai pi lama anau pai mek po chu mihring ni lovin ram sadang lam taka aron piang don ti na ni